ole ngai thatu te invain chipai le fe kule man lai hun rei to thak maya khan ejam la em maya chuan lal ram ro pui tak mai hi a oma chu lal rama an lal le lal no chuan fanu mel tha le du em mai an nei thara kum rei tak an nei to nuwa fa anei ve chau an ni wang chuan an nau te chu an nu ba chuan an mangain an hlim pui hle ni an fanu minga tan chuan lal fanu dayana i ti in aming an phwa saka an lal rama changa hlalote a chuan feri hote chenna feri ram chu a ve boka lal fanu dayana i alo piana changa ni rei lote a chuan lal fanu lo piang chu alom na tur hun an bua sai dona chuta chuan feri te po chu an soma feri te chuan lal fanu dayana chu mal an ron som dona ni lal le lal no chuan feri te chuan an fanu dayana chu engtin nge mal an ron som don te chu shia thlan an lo nga khlel to hle maya hausak na te mel that na te le mui ngil na tin reng te in mal an ron som nge chu an ring hle ni ti chuan a hun chu alo thleng ta a lal fanu dayana i lum na hun ser chu an bua sai ta a chumini a chuan an lal ram pum puya chuan mi chi sang te an soma feri hote po chu soman yang chuan an ron kal ve boka feri te chuan ain do te in lal fanu dayana chu mal som na le du sang na tin reng an ron hlana atu ber na tan chuan an how to know ber feri god mother chu local ve in zoite in azuk tong ta sar sara chumi nuwa chuan dayana bianga chuan zoite fo pin akal sun le ta a lal fanu dayana ne na chuan engthil nge zoite chu tu ma chuan an shelawa lal nu po chuan lo en ve rengin feri god mother chuan a fanu chu mal asom lo anga ngain alung oi lo ta hle maya abula ding chia hlo ne na chuan alung oi lo thu chu soi chuakin feri god mother mi win a fanu chu du sakna le mal somna a hlan mi alo chu makati thu le adem thu te a soi ta a lal nu chung ri chu feri god mother chuan lo she ve le in ani po chu lal nu laka chuan alom talawa chu wangin lal nu chu zirtir na pe nge nga yin a sheta a ado thelo em awang le mala som le som lo po she chiang lawa alo phun noi ngal mai awang chuan a chunga chuan alom lo hle ni ti chuan feri god mother chu naute lal fanu dayana bula chuan ron kal nai le in ahma amal ka som sakna chekha an thu thiam lo ni in alanga chuwang chuan tuna chuan mal som na dang kapele jok don che ni ilo puilin huna chuan lal fapa thinlung en na reng ne lo chu pasalatan inei don ani ti in asoita a chu thu chuan chulai mona ho jong te chu a chung hle maya abik takin lal le lal nu chu an mang angin an chi ai na satamaya acham chu lal fapa thinlung en na reng ne lo chu lal fapa ngil ne na le mangai na po ne lo mi thalo tak ani nge an rin wang ani lal chuan lal nu ne na chuan kan fanu hian engti kong mai in lal fapa thinlung en na ne lo chu anei mi alawang a han ti a lal nu chuan trap zoi chung chuan ma se engtin nge kan ti chuanang feri te an chia chu kan dan thei ani don hle nem alo ti ve thunga lal chuan enga nge thei lo te lu lang ni ke hi helal rama hian lal ber kan angin ka fanu hi ka veng him thei nge don ani alo ti le ta ti chuan lal in bul loka chuan wan mo em mai theira thum tui tak mai chitin reng le pangpar moi tak rim tui tak mai te omna chu achiam tir ta a chu hwan chung alai taka chuan insang em mai sakti rin chu insang a chuan lal fanu dayana chu a chen tir ta ni lal fanu chu a him tok lawang ti a hlo em awang chuan
in sang tak maya ada nuwa po chuan angai ala tha the chuang lawa chu wang chuan chu huan moi tak mai chu hual vel turin bangrin tak mai achiam tir le ta a huan an bung na bang chu arinom e ma wang chuan tu tan ma a han lu thena chi ani mel lawa ni eng ti chau lo chu huan chunga chuan an phal sakati tan chau lo chuan han lu ngai na a reng lawani lung bang cha le rin tak maya achiam tir to nuwa po chuan lal chuan la du tuk mai lovin chu huan kong khar chu veng turin pasal cha za lai mai chu chune zan po chu lovin englai po chuan aven tir tlata lal fanu daya nai chu a fanu nei chun ani wang chuan a him lawanga a chan pal mayang ti chu a hlau thong hlia mai ani ti chuan lal fanu daya nai chu in sang tak maya chuan a seilian chauta a khua a harin malngoi in sia na te ha anei thina akianga chuan anu le pa chu ombe reng thin thoma che pon lama akal chua phalsak ani lawa wangle thian kom turte ani lawa wang chuan a khua a har em reng thawa chu wang chuan a kho har nem turin feiri thon thu chi sang te chu a chia thina chu jinga chuan ama angboka insanga tangve japan zeli chanchin chu ngai no mati bikin angai na zual hleni lal fanu daya nai chuan pon lama kal chua achak thin ema wang chuan anu le pa hne na chuan kal chua adil ve fo thina ma che anu le pa chuan kal chua chu ata na a hlom thu te an lo shil thina chu daya nai chuan a shi thiam lawin alung oi lo lek thina ni kha chu apin dana reng chu anin to ema wang chuan lal fanu daya nai chu anu le pa te bula chuan avakala an ne na chuan pon lama ka chua chu a han ti le ta aba chuan voi engzat fakau nge ka shil don chile in sanga changa ekal chua thelo thu hi voi tam ta ka shil to chen lom ni enga tinge sha thiam du mi alo mai ni alo ti deu tu na anu chuan afanu daya nai chu alai na te ma wang chuan ajil ru lo shi em a poi ka ti tak zetani ka fanu feiri te an chia idong chi a chu wang chuan idwang le nuami ti anga thei inive tlat lawani I himna tur kan du wangin hetiang hian ipa nen ro manna kan siama khongai takin sha thiam tum sham te ti in mitui la zoi chungin alo shil ve boka lal fanu daya nai chuan anu ne na chuan kanu ma chi feiri ina ka ne na thu choi chu an chia ni ti engtin ngai soi thei feiri te chuan thu khir tak te sha thiam har se tak mai te an soi thina lom chu wang chuan an chia ni ti na ni kher le nem areng thuwa lal fa pa thin lung e na ne lo chu mi thalo le mi swal tak ni tura in ngai ringota chu tiang chu alo ni lo mai the chin alo ti chu ti lai chuan chia lo pakhat chu thingpui le e tu dang te ron cho yin chu lai hmuna chuan arun luta lal bula dokana chuan athil ron ken chu adata lal chuan thinrim taka dokan chu lo chum chor chung chuan dayana engdin nge chu tiang chuan ni soi thei chuan lal fa pa chu mi thalo ani lawang ti chu engdin nge I soi ngam zu alo tivin tuara dokan na taka achum chor na lawa chuan dokan na thingpui le thil dang te chu abodar tanwai maya lal fanu daya nai chuan apa ne na chuan kapa konfi takin ka zoi chiang chia thei bik lo na ma chi ka sia chian lawa wang mai chuan chu thil chalo le kata na hlom tak anga ka ngai ve ngot thei lawani chuan kapa enga tinge lal fa pa thinlung e na ne lo chu mi thalo tak anga lo ngai po ni taula ama wang chuan engwangin nge insanga hian minom ti reng mai ni pon lama ti kal chua ve midang ti anga zalen takanun man ve hi kachak lu tu ka chin alo ti ve le
lal fanu Diana i thu soi chuan lal chu ati thin ur zuan le ta sawa Diana ne na chuan atuk tu Diana soi chun zom to chu ati vin tuara ti chuan chia lo ne na chuan enga tinge thingpui mai pu dukana thataka ida thelo iman lak lo le lutuk mai ati le ta jek maya chia lo chuan lau thung le in thlasung em chung chuan kati palani lal ber khunga yin min ngai dam ru alo ti a lal chuan chuak mat la ni mai engma sui ngai lo ati vin le thaka chia lo chuan lal chu alo em awang chuan engma sui chun zom le ngam to lovin chau kalam apanta a chumi nuwa chuan lal fanu chuan apa ne na chuan kapa enga tingi hau chiam mai le ama thiam lo ni lovin nangma thiam lo ni chu kha ti in chia lo thawang chu alo hau saka lal chuan thinrim em mai in engtin nge khatiang khan kan ne nei soi thei chu alo ti vin le twara lal fanu Diana chuan apa chu aja hle na chungin chia lo chunga diklo taka thilati chu ngoi bo pui mai adu bik lawa apa ne na chuan kapa chia lo khan thingpui khan dokana khan thatakina arunda a ma che nangma khan i thinrimin dokan i chumna lama thingpui le thil dang te kha an bo chau zo kalum alo ti le tala chu chuan lal chu ti thin ur zuan le sawin min van za lo em ve engting nge khatiang khan min ti ngam zo ati a apasal chu athin rim to hle ni ti lal no chuan lo she thiamin lal fanu Diana ne na chuan ka fanu Diana khatianga ipa kha beturi enilawachin ti ina alo shil fata lal fanu Diana chuan pui ka ti hle mai kanu chuan ka pa ka za lo wang chile ti thinur che ka tum wanga khatianga soi kha kanilawani khatiang thu ka soina chan kha chu thudik tak soi chua ka du wang chau chu kani e chuan kan lal rama hian lal ber inyangin ram shuai tu chuan dik taka thileng kim ti tur ini sin ithil ti diklawa midang te ipuni chuan engtin nge dik taka ro irel theita kang alo ti veli a lal chu athin rim zwa le zo kang ti a hlo em awang chuan lal no chuan lal fanu Diana chu ngoi tu mai turin alo shil le mola chumi nuwa chuan lal fanu Diana chu anu le pa chu kalsanin apin dan lama ale le ta a pin tan atanga akal chwa chuan amma luka pa in alo hau shep chia lo chu awa mu a ane na chuan ati diklo po ni mia lawa apa in a hau shep awang khan apa ai o chuan ngai dam adil ta a chia lo chuan nilo lal fanu ka ne na ngai dam ti la chu hle nim chuan iwan ngil nei ta kem o kalom lu to ke o min sha thiam awang le katana ilo dina wangin kalom tak zetani ti in lom thu alo soya lal fanu Diana chu lal fanu me upo ni ma che ai ngai tlomin midang te khongai na le sha thiam na anga hle ni ni kha chu lal fanu Diana te lal rama changa hlalo te a chuan tlangwal pakhat mel thatak mai hi ram noya chuan arun langa ama chu lal fa pani in na chu le phoi mo ti tura kal chua kani a ram noya akal lai chuan thingkung noya putar chawmel tak mai lo ding chu awa muta a chu putar chu a chawmel e mawang le alungai mel e mawang chuan lal fa pa chuan va pan na hin a ne na chuan i tha em kapu engthil nge thlinga ti in a han zota chu putar chuan khi lai tlang sang tak maya khian ka chen na in a oma ma che engtin nge ka thlen thei ta kang ni sa tak mai hian min em chaw zo to a chu wang chuan ka in khi thleng chho zo tur pu in changna thashui ka nei to lawani hi ti in a lo changa lal fa pa chuan lungai ma da che kapu ka sakura hian ka phurang chenga i na chuan ke man ka shwai ho don che nia alo ti fata ma che putar chuan nilo iti thei lawang
ka chena mun chu apanna akhirin tlang chu awoi ema chu wangin sakor hi alon the ka ring lavani alo ti a lal papa chuan ole ani le ke man ka pomai don che nia ti chuan tlanga chuan lon chhopui che in chu him takin ka thlen nge yang che alo ti le ta a putar chu alom ta ema ti chuan lal papa ngil nei tak mai chuan chu putar chaw to tak mai chu anunga chuan puai in tlang sang taka chuan alon chhopui ta a in chu him takle dam takin a thlen pui ta ni putar chuan lal papa te na chuan lal papa ingil nei hle mai ichunga kalom zia lan tirnan thuruk engemaw hriat che ka do ni imma hun lo thleng tura thil hlom tak mai itok don ani ti ka hria a ma che chuti huna chuan lal fanu hmel tha le huai sen tak mai in aron tran puin aron chan chuak don che ni chu lal fanu chu a huai chen mai ba ka chuan aril ru tha in angil nei em boka itana kopui thatak ani nge don bokani tia lal papa te na chuan chuin lal fanu chu ajon hmuna tur hmun te a hril ta bokani ti chuan lal papa chu tlang panga chuan chuk thlale in a sakorom na hmun chu a thleng le ta a ti chuan a ti tur chuan a sakor chunga chuangin akal chhun zum le ta zelani tuna chuan lal fanu dayana i chanchin lama lo let vele toila zan khat chu lal fanu dayana chu a khuma tui taka along mutila chuan a pindana chuan a fairy godmother kha aron lang ta hlul maya fairy godmother chu lal fanu dayana i mutna khumbula chuan avadinga chibaile lal fanu tuna chuan ilo puitling ta hle mai a hanti a fairy godmother chungria chuan lal fanu dayana chu aron harta a nangma hi ka fairy godmother ni tiru ti in aron zota fairy godmother chuan engtin nge min lo hriat ngal the chu ti in alo zot let ve a lal fanu dayana chuan i chanchin hi tam tak kalo hre to thina lum ti in alo changa fairy godmother chuan ka chanchin tam tak hi lo hre to thina mo chuan an chia ka lo chung chang chi te po i hriang chu ti ru ka chunga i thian rim viau lo mo ati a lal fanu dayana chuan engwangin nge i chunga ka thian rim ngotang ni thin rim lo ve ke chuan kanu le pa ten an ngai ang khan ka ngai ve lawa ke chuan ka ngai ve dan chuan thil engpo hi ama mai in an chia emo mal som na emo ani ngot lawa kan lo don son dan le kan lo pa chon dana mal som na ani le an chia ani chu ai ngat jok mai ni in ka ngai ni chu wang chuan kan te na thil ilo soi chua to chu engpo ni che ke chuan chu an chia anga ka ngai ve lawa chuan nang po hi huat na chile dem na che kanai reng lo bokani alo ti a fairy godmother chuan ole ha acha e tuna chuan i chamvo dik tak te i chan the na turin nangman i ti tur te i ti ve angai to ni he kul sang atang hian zanina ikal chuak anga chuan khoi muna po min mamo nai i nei ni chuan min lo ko mai don ani a hei hi magic ani a man tang kai na tur ila ne yang chuan hei hi hrengang che magic thil ti theina chuan aman na tur dik taka mang te ne na chau thil ti theina ape chuak thin ani chu the ngil reng chuang che tia shilin lal fanu dayana bianga chuan zoite in a han form zawa ti chuan akal santa a fairy godmother in akal san nuwa chuan lal fanu dayana chu akuta magic lungkeng chung chuan in sang atang chuan huan chunga chuan akal chuak ta a chuti lai chuan chum mak danglam tak mai hian lal in chu aron hwal vel mup maya chu thil chu lal fanu dayana chuan makti taka en reng lai chuan chum ka ra chuan me al hlom ni om tak mai thil eng tak mai hi amuta a chu enga tang chuan o lo chuakin lal fanu dayana min lo ji role aron ti a dayana chuan a ril ruin ka fairy godmother hian
helai hun hi chua chan ngei turin min du ni dun hi ti in angai tua ti chuan chu eng chu azui ve ta topa chu eng chuan lal fanu daya nai chu shuai zelin kong khar pui omna mun chu an thleng ta a chulai hmuna chuan kong khar veng tu pasal tha hote chu an lo oma lal fanu daya nai chuan sipai hote chuan akal tang chu an phal sang kha arin lawa wang chuan alungai ril ru hle maya ma chi makdeu main kong khar chu zoi muangin aronin hong ta chuala sipai hote chuan ama chu an lo mumya lo ni in alanga lal fanu daya nai chu eng chuan shwa zelin kong khar pon lama chuan an chuak ta a kong khar atanga an chua fel nuwa chuan chu get lian em mai chu an khar zui le ta ni wan pon lama an chua fel nuwa chuan chu eng chuan lal fanu daya nai chu ram nuai lama ashwai chun zum ta chela ram nuai an thlen nuai ro chuan thlaeng tak maya chuan ama chu atham ral ta a daya nai chu ram nuai a chuan ama chawin omma che a hlaumi alawa pon lama avoi khat kal chuana ni wang chuan nuama ti in a hlim hle a pon lam om dan chu hetiang hi mo lo ni a anuamin amoi hle mai ti in ama chuan a chong mol mola chutia ram nuai lai tak vela ama chawa adin lai chuan thum danglam tak mai hi a sheta a chu eng thil nge ni sha tum chuan abul na ya thingunga chuan alon chhota a chuta chuan mi pathum fekeng ten sake an lo lai hi amuta a sake chu lau mel emin malampan chuan chak takin atlana mi fekeng te bo chuan sake chu ti hlum nge tum chuan an lo zui ve zel boka sake chuan lui lo na bul chu thlengin chulai hmuna chuan ading ta chota chu lui kianga chuan lal fapa sakor bula chu alo ve boka ram sa thum mak tak mai alo sha ta wang chuan chu enge ni sha tumin lau thong deu tak chung chuan thoma sha na lam chu alo bi ve de ka lal fanu daya nai po chu thingkunga chang chuan chu khlai in sake ti hlum tum tu mi ting ka ra chuan ading ta a khongai in du tok te u he sake khongai thlak tak mai hi tinalo sham ro u ti in angin ta a chumi te chuan lal fanu daya nai ne na chuan lo in thiar film mai la itana thajo kang he sake hi chan lawa ti hlum tum kan ni lawa kan ram vulte min e sak thina wangin ti hlum kan tum chau zo kani ti in an lo changa lal fanu daya nai chuan chutiang chu ni po in ran vulte che na chu thatakin hung ula ni mai alum khongai in he ramsa khongai thlak tak mai hi chu kaltir mai ro ti in along yen le a lal fapa po chu ron kal chuak ve in an ne na chuan he hi in lal fanu ni hi chu wangin ama hi do da lovin asoyang hian ti sak mai ro in lal fanu thupe khi in zom du lawani chuan nangmani tan takpo athadon lawachin aron ti ve a chutia lal fapa in a han soita ka chuan chumi te po chuan sake chu be chun zom zel tum to bik lovin an chin san ve ta ni sake tu te an kal son nuwa chuan lal fanu chuan chu lal fapa ne na chuan engtin nge lal fanu ka ni ti hi ilausia cha the chu ti in makti takin a han zota lal fapa chuan a chan chu lal fanu huai sin le ngil nei tak mai mel tha em bok katong don ani ti shilluk na kalau don sa to wang ani e ti in alo changa lal fanu daya nai chuan ani le nang tu nge ni ve ti in alo zota lal fapa chuan lal fapa edward da kani a chuan in lal rama changa lawak lawa hian kan lal ram chu a omani ti in alo changa lal fanu daya nai chuan ani le lal fapa edward helai hmuna hian engei lo ti ve ti in alo zot le a lal fapa edward da chuan khovel ram sang te fan kwa le mi champui ngai ka mu piang te champui hi ka chak thin em a chu thil ti hlotling tur chuan ka kal chuwa kani
tiin alo changa lai fanu daya nai chuan uli animu ithil ti tum chu iti lotling ta lum lal fapa min ron tan puya wangle katana thil tha min ti sakawangin kalom hle mai ati a lal fapa Edward chuan lal fanu daya nai chu asakor chunga chuan puya tan asum ta a lal fanu daya nei po chuan alo rem ti ve maya ti chuan an pane chuan sakor chunga chuang dunin ram hnuaya chuan an te kwal dun ta a ma che an riat mi alo chuan churam hnuaya cheng doi thiam pakhat dragon lu pathum nei tu chen ram chin chu an lo thleng tatlat maya chu doi thiam chuan churam hnuaya lokal mihring te chu ram sa ang maya lo pel vele almani chu in fiam na le in ti lim na na lo man te chu anwam ti zong tak mai hi ani a crystal bola tang chuan lal fanu daya nai le lal fapa Edward te aram chunga an lokal na chu alo mu a ti chuan ama chu putar khungai thlang mel tak ang maya in chan tirin an mani tok tur chuan an ma zona chuan alo om ta ni doi thiam chuan lal fanu le lal fapa te na chuan enga tinge heram hnuaya hian in lo kala a hla om te maya chin heram hnuaya hian doi thiam hla om tak mai dragon lu pathum nei tu chu a cheng ve a ani chuan helai hmuna in lo kala ni ti alo hriata alo mu chewani vai chuan alo man ngal mai don chewani chuwang chuan ama chu in pumbel theina turin ka chena hmuna ka hruayang cheu in rem ti ni pho chuan ka hena chuan him takin inom thei don ani ti in alo shila lal fanu le lal fapa chuan athu choi chu an lo oi ve maya ti chuan chu doi thiam chuan lal fanu le lal fapa chu bumin a chen na mun lama chuan a hruai ta ni doi thiam chen na mun chu an han thlen chuan lal fapa chuan nuam lo ti ruk riaw na aneya a hlau ru deuh hle boka lal fanu te na chuan helai mun hi ane lom lo riaw wing ka sia ka ru nuam thei tlat lo mai ti in a han soi ru sar sara ma che lal fanu daya nai ro chu lal fanu huai sen em mai ani wang chuan chu tiang chuan alo ngai tua ve hau lawa lal fapa Edward chu lau lo tu le thlamuang taka om turin alo nem zoka puk chung rila an han lu vele chuan doi thiam chu lal fanu le lal fapa ma chuan ani na dik tak nen chuan ain lan ta a an mani chu abe zui ta ngala ma che chu doi chuan mi a hlau tu te chau ne na lo chuan na a thok thei mi a lo hi alo ni a lal fapa Edward chu lau thong tak alo cha reng ani wang chuan magic chuan olsam takin abe ta a lal fanu daya nai ro chu a hlau ve miaw lo wang chuan chu magic chuan ama chuan na a thok ve thei lawani doi thiam magic in ama na a tho wang chuan lal fapa Edward chu zoi muangin lungmilima arun chang tamaya chu lal fanu daya nai chuan makati in a thong hle maya doi thiam bo chuan a doin lal fanu daya nai ya chuan na a thok reng lawani ti a sia chuan mak alo ti ve hle boka lal fanu daya nai ne na chuan engtin nge ka doin nang ma hian na a tho thei lo jok le hetiang thil hi englai ma ing kala sengai lo reng engtin nge ni thei ti in a choi chuaka chu thu chu a choi jong man chau tia chuan puk chu aron hing ta dur maya puk chunga chuan a reng ani chuan lungte chuan an del mai don ani ti a sia da wang chuan daya nai chuan han tlan chua mai chu atuma ma che lal fapa Edward da lung milima chang chu kal chua san mai chu harsa ati wang chuan ti dan tur chu a han ngai tua ta newa a feri god ma darina pe lung magic chu aril ruwa chuan aron langa magic lung chuan engdin nge na a tho thin ti chu la shi chia lo ma che lal fapa om zona chuan magic lung chu avada ta a chu vele chuan lal fapa chu zoi yin lunga tang chuan mishing pa nga ya arun chang le ta ni
chumi hnuah chuan puk chhung chu viah takin a rawn lang ta a puk chhungah chuan mi zalai mai tur hi lungmilim achang tu te chu an rawn lang ta a chung mi te chu dawi thiamina a hma ami lo man khawm tu lungmilima a chan tir te an ni tih lalfanu chuan a hre thiam hmala machi magic lung chu pakhat cheu a nei tu chi wang chuan an vai chuan a chan chuak theidun lo ti a hria a chu wang chuan fairy godmother chu kovin a chan puina a ngen ta a chuta chuan fairy godmother o chu lo chuakin lalfanu Diana hnena chuan dawi thiam pa crystal ball chu a magic lung chuan handai turin a hrila chumi hma chuan dawi thiam chu hruia phuar bet tur leh rinbial chungah chuan awmtir turin a hril bawk a fairy godmother in a rawn hrilang chuan lalfanu Diana leh lalfapa Edward chuan an ti ta a dawi thiam chu manin hrui chuan an phuar bet ta a chumi hnuah chuan lalfanu Diana chuan magic lung chuan dawi thiam pa crystal ball chu han khawih ta a chu vele chuan crystal ball atang chuan tui tam tak mai hi lo pu chhuakin chu puk chungah chuan a rawn luang ta dum mai a mihring engemaw zat mai lungmilim achang tu te awmna chuan luang thla zelin tuin a thlen chin a piang chu mihring pangaiah chuan an lo chang le ta zel ani dawi thiam sual tak mai mi te lungmilim a chan tir tu chu ama chu lungmilima chuan a chang ve ta thunga tichuan chung mi lalfanu Diana leh lalfapa Edward zara mihringa lo chang le ta te chuan lalfanu leh lalfapa hnena chuan an mani an rawn chan chhuah wang chuan lawm thu an sawi molmola an zawai mai chuan an zalen tak awang chuan an tlim tlang ta hle ani lalfanu Diana leh lalfapa Edward te pawh chu lalfanu Diana te lal in lama chuan an kal dun ta a lalfapa Edward chuan Diana nu leh pa hnena chuan Diana chu a hmangai thu sawiin nupuya tana nei tir turin a ngen ta a lalnu chuan machi vantuai thlak tak mai in kan fanu hian fairy te an chia adunga chu wang chuan lalfapa thinlung en a nei lo chau lo chu pasala tana a nei a rem lovani tiin lungai takin a lo changa lalfapa Edward chuan khongai in tuna lalfapa chungchang hi chui kha han sui nun le ti ka hre chiang lo dewani a lo ti a lalnu chuan lalfapa thinlung en a nei lovani e tiin a rawn sui nun ve le ta a chu vele chuan lalfapa Edward chuan a kawr awm chu rawn hawngin lal leh lalnu hnena chuan keimah nge hi lalfapa thinlung en a nei lo chu kani e mani in faka min lo ngai lo ula lalfapa ngil nei le midang te khongai na nga tak mai mi hlimna le lawmna nei tu lo mingui em mai te hnena limna le lawmna be se na thlen sak thin tu kani wangin kan lal rama mi puite chuan chumi wang chuan lalfapa thinlung en a nei lo mi te hnena en a thlen tu tia min soin lalfapa thinlung en a nei lo tiin kamhinga min phua sak ta ni tiin a soi ta a lalfapa Edward hnena tanga chutiang thu an han hria chuan lal le lalnu chu an lawm ta hle maya an fanu Diana chu nupuya tana a nei chu an rem ti sak ta ni lalfanu chuan anu le pa hnena chuan kanu kapa a hma puin ka hril tu cheu kha he hi an chia ani kher lo thei tiin ka hril cheu kha in la hria em o ke hi in sanga keima chawa hun rei tak chian bu nei lawa kauma wang khan kanu nanguin kalungai thin ema machi fairy godmother rina min rampuina zara in sanga tang chuan kal chhuakin lalfapa Edward anen hian kanin tong ta a ani chuan ka thinlungui takle limna reng nei lawa chuan be se na le hlimna thar min ron thlen sak ta ni chu wangin ani hi kapachala ta na ruat nge chu ni e ti in a soi ve ta a anu le pa nen chuan hlim takin anin kwa khom ta vong vonga
chu ti la chuan fairy godmother kha an hne na chuan local ve in lal fanu Diana nangman I thil ti in zir hle lo silang chuan an chia bo achang thei thawani ram hnuaya khan sake mi te laka changin I chan chua wang le doi thiam I hlau mia lo wang khan tuna I chunga thil tleng zong zong te hi an chia ni lovin mal som na chu nangma nge in I chan tir ani hi ingil nei na wang le I huai chen na wangin I chunga thil thleng tur chu a tha zongin nangman I siam ta ni ti in aron soi ta a lanu bo chuan fairy godmother hne na chuan lal fanu Diana I nau chen ani la ya ama lumna hun ser an buat zai la ya achung chang thu moi lo tak maya alo sui wang le alaka alo phun noi mai awang khan ngai dam ha alo dil ve boka fairy godmother chuan lal nu chu ha ngai dam thu a shela an zawai chuan an hlim tlang ta hle maya ti chuan chumi tu ka la chuan lal fa pa etwar tale lal fanu Diana in ne na chu lal ina chuan ro pui taka buat sai alo ni ta a ti chuan an pani chuan nu pahlim le in mangai tak ni in an dam chung hun chu an mang don ta ni ole tuna chuan pathian thui ilawngai thlang u sam number sum thum palina chang khanna changa chang thumna thu hi kan chia range englai pu in lalpa chu ka fakanga ama fakna chu kaka a chuak fo wang kanun na hian lalpa chu a chuanga nga thun hnuai rol te chuan chu an hria anga an lo mang o lalpa chu mi fak pui ula a ming chu I choi moi tlangang u kan pathian hian ama fak le choi moi hi adu em a kan ti tur po ani reng boka englai pu in kanuna amal sum na le a thil ti that zong te wangin lalpa hi choi moi in ate na lom thui I soi mol thinang u